chairman le kan khwal lian governor zam takte speaker le minister le MLA te ko khan le kan NGO ruai tu te sarkar na thok te le lai local song te state day chibai kabu ka chu waina hian India parliament in Mizoram state bill apas ni kha kamitha alanga kaminia apas tu te singa katil ve thei kha van nei kain til leni opposition le ruling in nialbuai vaklovin kan pas theya member pahni ero chuan min do dala abak zong song chuan min lom puya ti chuan danang thlapin parliament in state min lo petani achampa voice thum pasarina hian kan people ten thang an tlak atanga state kan nei inkar kan chan chin hi a chronological event hi han ru thuak kadua kan people te thang an lo tlak lai kha kan historian te chuan kum sang khazaruk atanga sang khazasar inkar vel ni nan soya chutiani chuan herama hian kum zathum kum zali borvel kan lo cheng ve to ti nani chuti lai chuan independent ram ni in thamuang takin kan oma ram ni tlaseng lo rel tu British sarkar chuan khovel op meka kan che vel zong atuk dola op toni keni po minot of ve antuma amaro chu kan lau telen pasal tha ten an lo do le ta kum sang khazariat somli le pali akhan mizo tele British inkara silai lo puak tani British sarkar ne na kanin do chung kha areviau kum somnga borvel kanin do ani minon tukdol turin atopa vailian voi khananon tira kiltin reng atangin beipuin minon beya ba se an hole min op antum frilo min op len to turin vailian voi ni na lo chuak le ain sign anni khovela sarkar thil ti theiber chu keini te lul tang khan ne ngai nam lo kan tlom lo thei lo ta sang khazariat som kole panga simla atangin British sarkar chuan Buckingham Palace London atangin Mizoram chu British Empire atel aniveta ti proclamation puangin and proclaim tani nisom ni pakwa thakat sang khazariat som kwa pania kan chungchang ai tuen British sarkar mi poimo te Fort William Calcutta Chinlusai conference na in an Kalkhoma eng mi te hi khochak lama kol mi te ne na om tlang chian ni lova thang lama vai ho te ne na om tlang chi pon ni lova nam fran lak an ne wangin antan hian in opna dan pe ila mun khata om te se tin voina Myanmar Manipur Bangladesh kanti zong a zone na thak te del chin ram zong hi rorel na pakhata minda turin thutluk nan siamani wan doi thak takin he thutluk na hi ti puithlin ani talwa apoi tak zet ani emini hi kan zora u naw de suan kum tin deu tho hian an la lom thin an lamang thin ani ti suan India rama sab ho du lo na India zalen na independent du na movement alolian tuala Government of India Act 1919 chu British sarkar chuan apasta chuta chuan India ram hun tam zok chu mipui ai o than phalsak na democracy zalen na then khat apea chu dan noya chuan kaini chu backward track tier fiat kan nia chu zalen da dar chu kantan arivelo mi pipui ayo thangtla ka ngai kan ni lo an mol lutuk min tiani
officialin min opringot ani. India mi puiten independence wal nanti sang tuala athoinan Government of India Act 1935 to British Parliament pass liya. Kamidan mangkhan India ram province rang sanga khan MLA te minister te an nei thua to ni mundanga chuan. Kaini ro chu tribal area min tia excluded area min puanga. Mi pui ai o nei ve tlak lo. Officer na du to ka ob be tlak lek a min ngai wangin. Chu zalen na chu kan tem ve phalova. Borsa pin min opa. Mi pui ai o reng ro rel pui anei lowa athu ma. Kati lai al zol borsap luka khovela officer pakat thunei na sang nei kha anom karing lo. British Hokhan political party kandin pon phallo. Sikul kandin pon phallo. Mall takamin obbe khan tumberani. Kan missionary te zara education hikan nei ram ani. Tichuan India law independent ta Indian Independence Act 1947 kanen chuan India huam chintur Pakistan huam chintur heng te hian niang ti kan huani. Suta chuan princely states Rajaram tele kaini excluded area tribal area tis kan tel lovani. Heng India le Pakistan tel lo te hian ayeng zo ka mo tel ve andu chuan an ni na lo pombok chuan an tel ve theyang ti chau ani. Tichuan kha Indian Independence Act bang khan British Sarkar chuan Raja tele tribal tenena thutlung alo siam to zong kha a chuchata laps vek tani. Min chua san ringota min sezol chua top maini. Tichuan he act mang hian du thlang thei option nei nia kan lana wangin athenin kan independent turani athenin Burma kan zomang athenin crown colony soimoya chutiang chuan kan kal nuaya atopa chuan India ram constitution thartur duang tu constituent assembly chuan sang kha kwa samli le pakwa kan din muntur arel filta eng mizo te hi nam dang te ne na op khom chen ni lo andang lamani Arhan pain of Tabik Autonomy sang tak ipete ang antia. District Council min pe in 6 schedule min petani. Constituent Assembly 6 schedule an China sa le mai. Mitiam ten chuan chiar vero nga inomania. Eng wangin nge India independent na nuaya. Ramte takte autonomy sang tak nei kan siamang. Hetiang zalen na kan peturan nilo. Constitution within constitution at ling ringot alom an tiyan kan 6 schedule hi. India Vice President Louis M. Hidayatullah Pokhan kan 6 schedule hi constitution within constitution tin alovwa ani. 6 schedule hi autonomous min petuan niya tunay na isang kan tradition kan culture and kim ahum himani. Chutiang ak ven him kan nilaw chuan chimral kan nit heiti hi. Nerwate Dr. Ambedkar ate Sardar Vallabhbhai Patel ate khan an fria. Thei top in house at tranala. An pas thei troka 6 schedule hi kan law na ita ani. Tisuan District Council ni Assam Nuaya kan hanom ren ro na. Assam Sarkar in Assamese language chu official language apuan ta kawangin. Etiang chuan kanom tlang thei lawang tin Hill State demand na lom ta. Chu Hill State chu engamochen kan han demand tlanga. Chumi niwa chuan kan Mizoram Union Party khan. Hill State zonga tok love kay Manipur State ranin yang tin Mizo State an lo demand so ta. Huang nen lam nen olo engro Mizoram thal tu yang kan hak che. Olo engro State ram thal tu yang kan hak che antian la mup thina ni kha. Chu te lai chuan emene alo chuaka independent movement aron keng ta. Kan ram chu tharum thona kan lut mai thei don alana wangin
Pataskar Commission anon tirani. Chu Pataskar Commission chuan ni somthum pakhat March sangkazakua somrukle paruka khan Government of India report an pea. Kan ramdin muntur minon soipui antuma katilaya kan fruai tu abikin kan emne fruai tu te khan an lo kom du lo ani. Independent lo chu antia. Tachuan tildang minon zorle Nerwan India mar sak bik te ke ashan pai nom nadan isyam sakte ang an himzel thainan thamuang takanom thainan tin ruaman na siama chusu Nehru Patran antia. British in Scotland ram a opdan dungzwe siam ania wangin Scottish Patron of Administration antibokani. Chupochu kan ngai ven le chuang lova full independent lo chu tin kan nol vek ani. Amaro chu Meghalaya ero chuan chu Nehru Patran kalzel chu lo tui puin April sang khazakwa som Saria Khan substate anloan muta autonomous state tiawania substate tin kan thelar berkhati lai khan state puitlingin ni mai ne ta hian reilo te in photanga ti chuan state puitlinga kan siam don chunia an tiani chu kaini chuan kan du lo le kan lo no la khani ti chuan sang khazakwa som Saria anni chu substate anlonia anu lok sang khazakwa som Sari pahnia state puitlinga hlan kai anloni suita ti chuan Meghalaya state puitlinga hlan kai ani ni khan kaini chu UT kan lut ve ta tran chau ani. In Arunachal te po hi ei buaina siam vere reng lo Meghalaya te chuan UT substate min hu khala state min hu khala chu mai ni lova Arunachal nge te po buaina siam veloin kan rualin UT an huwa kan rualin state an huani. Tisuan katilai khan Meghalaya rual khan ram khabuai talo se lo pen ve tai langin an rual khan andin munanga khan kan ding ve mai om mang o ti hingai tua thei tak ani. Meghalaya ai hian kum som palin kan lo khotlai ta ani. Katilaya kan fruai tu pu cho chu kan chief minister te khan state an nor zui tolova. Hey lo hi chu India rama nor chua tu rom chuang lova kan una MNF te ron honatan ikhe kang anti ti chuan lai khonu in rem na thuthung te zia fel lo ni in state kan lo ni vet chau ani. Voina hian kan ram kal zel tur kan malam thlir na kan vision kan film khur ka du le mai. Kan ram hian ke pensual lo sela voi khat ke pensual hi apoi thui em ani chuwang pathian ronin malam kan thlir ngun angai kan tong trai tam angai ni kan state athil poimo ber athaber chu 371G kan ti hiani 371G hi kan soifia deu anga kan culture te, kan customer law te, kan social practice le religious practice te, ownership of land and transfer chung changa te. Hemi tibuai thaizong in India Parliament in dan asiam thiang lawang. Chu tiang alo siam ani point Mizoram MLA mun thuma thena mun ni ten. Hausa an pass pui ani chaulo chuan man ani ve lawang ti ani. Hi kan him na kul pui ani. Amai ro chu 371G hian state kan ni ma India ram dan Mizoram alo man to te huab lowang ti ni chu tak su polal denga khan a the thiam lova Mizoram state kan ni kan la ni maidon si lova eng tiga nge min puan don kan the si lova tuna yan Mizoram Central Act eng tenge applicable in apply make kan the si lo ka pom thailo chu wang chuan kan pom thailo tu hi Home Minister Vashil ro mintia Home Minister Chavan nena kakala
alis min pero katia katilai Central Act Mizoram manzong song ka alis min pea heng dan te hi inta na thatur vek ane inta na poitur pakhat ma omlowasin atia pulal deng asuwa khil fiaro atia suan pulal deng atenen ngun takin kan han khira poi omin kan khelova kapome atia Home Minister kavashil leni suminu ni rei vaklo pulal dengan min ko le a hemichin hiso poilo kan ti takna a tun le state min puan sak ni in kara hian a tha hun ala om dona hemi in kar hian fin roll swin Central Dai Mizoram an la lu treu manani sumi ong so zaw lutuk karing zo lo ani hemi chung changa hian thu min tiam lo chuan ka pom thei lo ati thar le ta ka kal ya Home Minister chuan tun le state kan puan in kara hian Central Dan pakhat ma Mizoram kan da lut lawang ti katia me atia ani le house chu teng chuan statement isiam thengem katia naktu ka siamang atita chu pulal deng atene na kanan thlen le a a thal om antia an pomta a this one he 371G hi alo piang ta ani kanin khilfia siak vaka khati laya asiam tu te zingami ladam chun te po kan ni ve in ka khia elai eng nge mo omzia chi le te min zot poi ka tong ngai lem lova om huna kanin khil chiak chiama diklo de war khil fia ne te tam mai le ngala I film khurteng ole to ber kan soidu chu 1972 UT kan loni khan India kha independent atangin 5-year plan in akalani kumga plan mumal takin development ang kalpuya UT kan loni khan 5th 5-year plan kan nang cheni chumion jwa chu India ram hian mumal takin plan mumal taknein development hi kumsom ni panga an kalpuina tram ani miram te kumsom ni panga development an lo tlan na khan ke ni chuan rabi khan na kan rap chawni voina hian late starter kan nia kan tran tlaya we are 25 behind the rest of the country kumsom ni panga in kan tran tlaya chuwang chuan infrastructure tha soitur kan la nei lo industry tha soitur kan la nei lo kongeng kima ti hi kan la ni a chuwangin etia state te kumsom thum pasari lai kan lo ni to hi chuan I man mo tengu rinom na ne thorim na ne mi du tu ni lovin kan ba kalte phak tu mai ni lovin lepel tu ni tumin thei top chua turin ka som choni kalome. Thank you, Honorable Chief Minister and our guest of honor for today for your speech.